Sawmdunga ziaktu Tony Ralte, Engvangin nge ka vei tlat? Ni lo. Hetiang ang mihring hi ka ngaina tur a ni lo. Hetiang ang misual, pawisak nei lo, thisen a tui hal hi ka hmangaih theih tur che ni lo hrim hrim. Ni e, Malsawmdawnga chu a pi leh a nute nen an khawsa a, sawn a ni. A pu hi Aizawl mi hausa hlun, hausakna dai thei tawh lo tur khawp a inbun nghet tawh a ni. Nikum mai khan a thi a, a pi hovin ti hian an khawsa a ni. A nu hian pasal a nei ve zuai tawh a, fan neih hmain an inthen leh a ni. Sawmdawnga chu a pi duat sual ka ti ngam sak, ke aiin kum hnihin a nau a, kan birthday a inang chiah zui. A tet lai hi ka hre tam lo. Phaiah a awm char char vangin a graduate hnuah Zoram lamah rawn chuang chhuakin a hming a rawn ti lar tan a. MZU-ah class kal vein a hming chauhin MA a zir ve a ni ber. Damdawi lam hi chu a ti chiah lo nain zu a in nasa a. Thian a ngah si, pawisa a ngah bawk si, a nun chu nuam khawp ang. Vengkhatah awm mah ila kan inhre ngai lo. Kei chuan ka hria, aman min hre lo. Central yma huaihawtin hnam la min tihsiakna nei a ni dawn a, kan branch pawh chuan kan zir ve thin a. Kei hi nula satliah, zizawi lam, cher lam leh derthawng tak ka ni. Lehkha ka zir tawh lo bawk. Ka u dawrah puan thuin ka thawk ve a. Unau pali zinga a naupang ber dawttu ka ni. Ka pa hian a hmingin hnachhe te a nei ve a. Ka u chiah mipa hian matkamah huan a nei bawk a, huan lam a tui bawk a, ka nei bel ber a ni mah tawh zawk. Ka nau erawh college la kal ve. Kan upa ber hian pasal nei tawhin thawmhnaw dawr a nei ve a, chutah chuan puanthui pahnih min chhawr tel bawk a, a changtlung ve angreng viau e. Lam chu zan lamah hall ah kan zir thin a, ka thiam ve zawng tak a nih vangin ka zir ve thin. Chuta kan lam zirna atang chuan a nia, Sawmdawnga chu ka hriat chauh. An thian hoin an lo kal ve a, an chim awm ngang mai. Lam ho chu an lo chhaih zawr zawr reng a, tleirawl deuh phei chu an lai titih mai reng a. Kan hruaitu ten an hau ve tak na a, an sim duh der lo. Kan chawlh laiin kan sawi ho laih laih a, kan thiannu chuan, Sawmdawnga te ho chu menah thlak tur, tisawn awm ve mai mai rawh se, mi chimawm tawp khawk a nih saw, a ti a. An thenawm nula a lo awm ve a, Sawmdawnga chanchin chu a sawi ta a, insual hi a talent aniang tih tur a ni. Englai pawn a inpeih at reng. Mahse, a nu leh a pi thu hi chu a awih tho. A mizia hi a mak tawp. A pawng a puiin mi a va tibuai hmasa chuang lo na a, an lo rik laih chuan a tlawm duh ngai lo hrim hrim. Zu erawh a in nasa, sumah a buai bawk si lo va. Tiin Sawmdawnga chu ka va melh kher a, min lo melh ve kur. Ka hlau. A mit meng lian kelkawl, mit mu dum zet chu a hlawhawm ka ti. A hmel phei chu a chhe lo. Vai hmel lama pawl lek lek, a hnar ngul invuah dik thlup te, a hmui pawrh si lova chhah lek lek si te leh a biang leh khabe hmul to siar siar te chu a duhtu tan chuan tawrh a har ngawt ang. A sang si, gym ah kal thin aniang, zu in nasa tia sawi ni si, a pian a dik ang reng phian lawih a. Hum. Tleirawl ho star pawh a hlawh reng bawk. An sawi sep sep chu ka hre pha reng mai. Zan tin an lo kal ve ta ziah a, an chimawm tluang zel na a, lam ve tura an tih chuan zei lo fahranin an lam ve leh mai bawk a. Zan khat erawh hall pawnah an ri deuh luai luai a, kan va chhuak ve a, Sawmdawnga leh ka hriat ngai loh mipa pakhat hi an lo indinchilh ran mai. Hmel hriat loh zawk chu a thi deuh phung a, a t-shirt pawh a ṭet hnuang mai. Hotuten thil awmzia an han zawh chuan, He mihring hian kan nula lam ho an zung lai a lo bih thla ṭhin alawm, Sawmdawnga ṭhiante zinga mi chuan a lo ti var a. Hmeichhe ho chu kan e dual mai. Sim ang che, tun hnuah helai hmunah i hmel ka hmuh leh anih chuan hospital i luh ngai tawh ang, Sawmdawnga chuan a ti chher chher mai a. Ka thu thu, Helai hi i pa ram a ni bik lo. Sawmdawnga chuan eng sawi set set lovin a kawr awmah chuan a va ṭham nawk a, hneh zetin leiah chuan a paih thlu ta a. Rang takin an ṭhelh thuai thuai a, boruak a reh ta deuh a. A tuk zanah an rawn lang lo. Kan ngaichang ru deuh ṭhup niin ka hria. Lam fe hnuah an rawn lang ta a, kan lo thaw huai mai. Boruak an ti nuam ve tlat tawh. Tleirawl ho lah an lo insik ru nasa, nuih te lam a za. Ka bulah a rawn ding vei thur a, min zirtir ve la a ti sup a, ka han en chho ha a. Min chhuk en run mai. Ka lian lo ve em lah tak a. Nia, kan zir dawn nia, ka ti ve mai a. I thiam ber a, a ti leh a. Ka nui ringawt. Ka bulah a lam ve ta a. A zei lo lutuk chu ka nui a za zel. Nui tawh suh, a ti thul. Thiam lo chung chungin a lam ve zel a, a fel ang reng. Kan zir apiangin ka bulah a lam ta ziah a. Kan innel viau lo na a, kan inbe thei ve ta viau. Kan chawlh laiin ka bulah a rawn thu a, Kha, a ti teh tawp a, Pepsi chu min pe a, Ka lo lei sak ve che nih kha, a ti leh a, ka phuh tep. Zan khat a lo kal lo a, ka hrilh hai ngei mai. A mak tawp, khami zan atang khan ka vei ta tlat kha nia. A chanchin ka hriat bel atangin hmeichhia hi eng atan mah ti lo, a mamawh lo. Ngaihzawng a neih sawi tur hria an la awm lo. Chutiang ang mipa chu ka vei tlat si a, hmelah leh khawsakah chuan ka phu lo rapthlak. Mahse ka sawi thiam lo. Ka rilruah a awm reng. Ka mut dawna ka phone ka en chuan number ringawt atangin zanin kha ka lo kal thei lo va, a nu a zin a, a pi awmpui a ngai a a rawn ti a. Sawmdawnga a ni tih ka hai lo. Ka chhungril a lawm veng veng. Kan inbe tam lo. Khatia number te kan inneih tawn hnu tang kha chuan kan inbe ta zeuh zeuh a. Kei aiin a naupang a, tin a luhlulin pawisak a nei lo bawk. Mahse, belhchian chuan kawm a nuam ve tho. Ka ngaizawng ru tih a hriat hlauvin ka inthup nasa thin. Nancy khan a star tawp chia ka va ti a, ka hria, min lo be thin. A chhiat loh reuh em hi ka duh lo. Ngati, ngaihzawng ka nei peih lo, a ho. E, chhan dan tur ka hre tawh lo, ka na tel deuh bawk nen. Naktukah kan huanah kan picnic dawn a, lo kal ve rawh aw. Thian ka nei ve si lo. I thiante i sawm dawn nia. An huan chu nuam kher mai, ka thiante pathum nen an ni thian panga nen, keini ai nau vek an ni. Hmeichhian mamawh vak lo na a, ka nawm ve chu nuam an tih hmel ve tho mai. Zu an in a, ka thiante pawn an lem ve mai. Ke erawh vawikhat mah zu hi ka la tem chhin lo. In loh ka tum ve tawp mai ni. Eirawng ka bawl a, thla ka la deuh sek ringawt. Zu i in ve si lo a, a hrehawm em a rawn kal a. Ai, a ho emai. I fel e nang chu. Teuh lo. Ka mit a rawn en a, ka lai deuh. Hawh, ka fanpui ang che. Huan kan fan pah chuan kan ti tih a. Sawmdawng, tinge min kawm ve mai a? Ka ti thut a, a ding chut. Ka hre bik lo, i fel vang aniang. Ka fel kher lo, mahse i rualpui te pawh an awm mawm sia. Lam kan zir ho thin vang aniang, a ti leh tawp. Ka va duh khawp lo thin tak. Awi, tlanah kan kal a, hnah thil a tam si. A kal hmasa a, ka inrin hmain ka tawlh thut, ka zuk bawh rawk rawk a. A lo inring bik lo nen zawl laiah chuan kan inbawh ta run mai a. Hnai zeta inmelhin kan thaw ham ham a, zu rim a nam hiam a, ka khurh ang bawkin a khur vein ka hria. Rang zetin kan tho leh vat a, kan inbeng fai mawlh mawlh a, kan lai chhe kher mai. Phei tawh mai ang ka ti a, ngawi rengin kan phei ta a, chaw kan ei lai te chuan kan inmelh rual leh zauh zel a, kan mit kan la sawn rang thin teh e, a ngawi chawi riau bawk. Zanah zu hi hua em a rawn ti teh tawp a, hua e ka ti hmiah. Ka patea zu seh vanga thi kha ka mitthla thei. Kei chu a ruih hi nuam ka ti. Hmel a mai mai chu ka thu tak teh reng nen. Hnam la min tih siak ni pawh chuan kan inzui deuh chawt a, mi lah hian min dem bel zeuh zeuh leh nghal. Kan lam zo chu ka lu a hai thut a, ka tlu thelh nghe nghe. Sawmdawnga'n min lo kuah chawt a, a bak ka hri zawm tawh lo. Ka harh chuan damdawiinah ka lo awm, ka chhungte an lo awm bawk. I harh tawh maw? I taksa chau tawngkhawng lutuk vang a nih kha. I tha leh vat mai ang, ka nu chuan a lo ti mawlh mawlh a. Sawmdawnga ka zawng deuh a, ka hmu lo. A hnua ka hriat leh danin a thiante nen damdawiinah min lo hruai a lo nia, ka chhungte rawn thlen hnuah an lo haw ve leh a lo ni. An fel hle mai. Zan pawh riak lovin kan chhuak leh nghal a, min rawn biak ka rin nen a reh hmak mai, mak ka ti deuh. Mahse, ka u leng haw in kan veng dawr kawnah Sawmdawnga te insual thu a rawn sawi chuan mak ka ti leh ta lo, a rui leh tawh ni mai. A tukah va uis pahin an insual chhan ka zawt a, kha pa khan a ex i nih thu a sawi a tih chiah a rawn sawi. A vawi khat nan Ka call a, a la duh thak lo mawle. Tu ka ex nge ni ta ang? A hnuah ka thiannu Tluangi rawn kal a, a rawn sawi fiah ta a. Ka bial pahlui rin a leng tur kuhva lam kawi leh. Sawmdawnga te thil lei chu dawrah an inhmuh a. Dawr nghaktu nu Rami chuan ka lu hai vel kha lo hre ve in Sawmdawnga chu lo zawt thli thlai ve ni awm tak a ni. Chutah Rina pek chuan Kan nu hlui chu a va zia lo ve aw, fiamthu ti tiin a lo ti pek a. A ni rui lungpuam tawh si khan huatah lo la in in nu hlui a nih pawh ka hre lo, pasal a la nei si lo va, Sawmdawnga chuan a lo ti khauh a, an inhnial chho ta a ni. Rina chu a hnek hrep. A hneh lo chei chei hlen tih chu mahse ka zak keimah avanga an insual ringawt chu. Zanah kan inbia a, ka hau hrep, Rina pawh ka hau tho. Ka bial pahlui tih velah in lo buai ngai lo, insual phei chu a tul lo hul hual ti lamin ka hau. A la nang ang aniang, min block hmak mawle. Ka na leh rauh si, a va hahthlak tak e aw. Ni thum vel zet kan inbe ta lo, ka ngai lutuk, kan inah lo la leng ngai miah lo a, hmuh pawh kan inhmu tam lo, mahse kan inbe ve reng zel sia, ka ngai a ni mai. Mahse ka mut dawnah a message ka hmu ta hlawl mai. Ate, bialnu ka nei ve tawh asin, a vawi khat nan tih thu hi. Ka zawi hnawk thei, chhan ngaihna reng ka hre lo. Ka lawmpui che tih thu chiah ka va thawn a, ka dah nghal hmak. Min unblock chhan chu bialnu nei tih ka hriat theih nan maw? Ka ngei lutuk. Dawra kal turin ka insiam mawlh mawlh a, Sawmdawnga bialnu nei chu a rukin ka tuar hle. Mahse ka inti pachang a, kan nunphung zawng zawng te ka han khai khin a, kan inmil rei dawn chuangin ka hre lo. Tin, kei chu nula hmeltha ka ni lo va, Ka satliah a, a duhzawng pawh ka ni lovang. U angin min en mai chauh a ni. Kan in atanga ka chhuak chiah tiin a car in a rawn tlan a, a rawn ding chat. Min ngen tlat vangin ka chuang ve ta a, sawi tur ka hre lo. Kan ngawi char char. Kan dawr lamah a kal ta si lo a, khawnge kan kal dawn a? ka ti ta nghat a. I hre mai ang, a ti mawl tawp. Bawngkawn lamah min tlanpui a, bazar piah kawng pengah chhuk thlain veng mawngah kan tlan zel a. A tawpah tuikhur bul lawka in lian lo tak kawtah min dinpui ta a, ka chhuk ve mai. Ka ti tau bur bawk. A thianpa Remliana te in a lo nia, an thianho an lo awm thap, zu rim a nam leh hak bawk. Kan lo thleng, a ti satliah a. Lo thu ru lo kal rawh ate! A lo ti thuai thuai a, engmah thil awmzia ka hre lo. Enge awmzia, enge kan tih dawn? ka ti hu a. In inru dawn an ti ta mai, ka rei. Mi mawl ho hi ka meng phawk teh e, tu nen ka ti chiam a, Sawmdawnga nen an ti rual leh thap. Awi, Sawmdawnga chu zah hmel takin a thu tung ut a, min en duh miah lo bawk. Enge awmzia, ngaihzawn pawh kan inngaizawng lo va, in mawl ami? Ka thaw hap a, ngaizawng ang in ni, in induh ru ve ve, in sawi ngam lo. Chuvang chuan tihian rim kan ruatpui tawp che u, Sanga chuan a lo ti var a. Inngaizawng pawh ni la inruk kher a ngai lo, ka ti hmuk a, ka thin pawh rim lo, ka nui a za mah zawk. Room ah Sawmdawnga ka kai lut hmiah, khumah a thu a, kei ka ding. Ka upa zawk bawk a, engkim ka ti a ngai tih ka hria, ka zak duh tawh bik lo. Bialnui nei a, hetiang mai maia intih tur a ni hleinem, bak a ila naupang lutuk, inruk pawh ka duh lo bawk. Bialnu ka nei lo nangmah bak, a ti sup a, mawl a leh. Anih chuan hmanzana min lo hrilh kha. Nangmah nih kha ka sawi, i a mi, hrethiam ve ta che, a ti zawm a, ka hah. Min duh thu pawh i sawi ngai si lo va, ka sawi ngam bik hleinem, a ti nghut a, tha deuhin ka hrilhfiah a, Inngaizawng phut ila, inneih chu hmanhmawh lovang tiin a tawp a tawpah chuan a pawm ve ta nge nge a, min han thlah leh ta phawt. Ka hlim veng veng, mahse mawlhtu ka la nei, zu a heh lutuk hi. Ka sim tir a ngai a ni, ka thianten an han hriat chuan an lo rin lawk sa nih vangin mak an ti vak lem lo. Mahse zu a in chu min ngaihtuahpui ve tho mai. Friday zanah a lo leng thin a, ka chhungte mit mei tha hmu ngai meuh lo. A chhan chu a hming tha lem lo ve bawk a. Ka nu phei chuan min hauh phah zing khawp mai. Kan in a rawn len a inthlahrun phah a, pawn lamah kan inhmu tam ta bawk. Fianrial hun neih fo takah chuan thisen lum ve ve ta chu tlukna sualah kan tlu lut ta hlauh mai. Khat atang khan ka hmangaih ni ta berin ka hria, a la virgin tlat, keipawh ka la virgin, na kan ti ve ve. Ka la virgin reng vang hian min hmu si tem a ti a teuh lo. Hmeichhia mamawh ngai lova ngaihzawng neih dan a thiam lo. A zei loh dan atang khan rinhlelhna chhe te mah ka nei lo. Keiman bul ka tan a, ka sawi hawn phawt zel te a ngai thin. A thianten sawi tur an hrilh te hi an hrilh a ni tih te a sawi leh zut zut thin. Ka hlimpui a, ka nui hawk hawk zel. I bialpa saw ṭhen ang che. Vawiinah pawh a sual zia thu ringawt an sawi leh tawh kha, a zahthlak lutuk. Ka nu chuan a ti hlawih hlawih a, ka chaw bar tur ka ṭhulh hmak. Zu chu eiin, mahse sual lo ka ti. Ka huai ngawt mai. Ka pa erawh a la ngawi thei zel, ka nu chuan min khak ta fo. A lo len zan khat phei chu. Inkawm tawh lo ula ka duh, lo kal fo tawh lo la tha, a lo tih khum a. Khami tuma Sawmdawnga zak hmel khan ka awm a ti nuam lo tak zet. A ruka kan inhmuh tumin beidawng takin inruk mai a duh thu a sawi leh a, kei chuan insiam tha phawt turin ka nawr thung a tum thu a sawi a, a hlen angem le? A pi nen hian kan inbe thin a, a tupa nun siam tha tur hian min fuih ve nasa thin. Khatia ka hnena a intiam tak atang khan zu chu intawh loh tumin a inkhung ta hmak a, chaw pawh a ei tha thei meuh lo. Mahse, an nei na tlin bawk a, ei tur tui hnai tak tak an hlui thei reng a, a zia mai e. A rukin vawi hnih chu ka va tlawh a, min lo ngai tawh hle aniang. A pi awm ve reng laiin min kuah thawk mai. A nu erawh sumdawnna avangin a zin kual reng a, vawi khat chiah kan la inhmu, a fel hmel khawp mai. Te, kei chu inneih ka chak tawh maw? Aw ti mai rawh, a ti leh tlut tlut a. Class a kal mumal loh em avangin a piin Ignu-ah admission a laksak ta ngawt kha nia. Innei ringawt ila eizawnna kan nei si lo, rilru a buai. Pi, Ate hian innei duh tlat lo, engtin nge kan tih dawn te ti? Uiha, Ate, ni e, i rilru a buai viauin ka ring, ka tupa hi chu a la aa si a, mahse eizawnna vel hi chu buai lo la ka duh, in dam chhung pawn in ri thei lo vang, sum dawn in duh leh bul ka tan sak thei cheu a, sum khawl lama in tan duh leh kan khawl mai ang a, engpawh ni se, a sawma hi fel phawt mai se tiraw? A pi chuan a ti dam diai a, a thlamuan thlak ngei mai. Zu nghei a tum atangin thla khat a tling tep tiin zan khat chu min lo call a, Te, ka awm thei lo, ka ngai che, ka aa mai dawn, lo chhuak teh a rawn ti. Dar 11 a pel tawh. Ka thaw hak a, ka ngai ve lutuk tho. Thawm dim zetin ka tho ta a, pawnah a lo awm khar mai. Hmanhmawh zetin an in lamah min hruai ta a, khumah kan mu a, a hun hman dan min hrilh keuh keuh a, a chang leh kan nui dun a, kan infawp bawk. Sex lam pawh a lang lo, mitmeng tak zetin min melh a, Te, sex hi chu inneih hma chu ka hmanpui tawh lovang che, a na bawk si, chuan tinge ka hmangaih em em che le a ti a, ka thinlung a dek zawr mai. A hmuiah ka fawp a, keipawn ka hmangaih che. Enteh, lam zirlai kha chuan melh pawh ka melh tha ngam ngai lo che a, mahse lam i thiam em a, i hmuhnawm ka tia, chuan tikhan kan inbia a, ka ngaina zel che. I ex te nen kan insual vanga min hauh hrep khan ka rilruanna lutuk a, ka block che nih kha, ka ngai thei lutuk che, ngaihzawng hi ka neih theih ka inring ngai lo va, a vawi khat na i nia, a tawp na i ni nghal bawk ang, a ti sap sap a, ka chhang tawh lo. Ka duat em em tih a takin ka lantir thung. Dar thum velah min va thlah leh a, ka mu tlem ngei mai. Hun a kal ve zel a, ka chhungte nek chepna pawh a nasa deuh deuh a. Sawmdawng an zu nghei tak hnu kha chuan a reh ve mai. Ka nu mawlh hi ni, mi hian an lo suipui ve zel bawk nen, kan kam tam hlawm bawk si ka ning. Sawmdawnga pawh ka fuihna angin an hardware dawr a nghak ve ta a, thahnem ngaihna rilru a pu ve tial tial a, a rinawm ang tih pawh ka ring. Thik thu vang hian kan inhau khat khawp mai, thik tur ka hre ngai lo. Vawikhat amah duh ve em em tuin a lo biakna a chhanna ka hmuh phei chuan ka hau zawk. Ka duh ngang lo che ni, ka duh ka hmu tawh. I mizia kha ka duh zawng a ni bawk si lo, ka bialnu lakah chuan i te lutuk te lo ti, a nui put put lehnghal. A nu hian a uap hman lo bawk a, a nu ang deuha min ngaihchang te pawh a awm thin. Kei lahin ka lo duat ve si, kan hlim a ni tawp. Zan khat kan inkhawm bang min thlah haw chu zurui pathum te nen kan intawk a. Ka Bible thlauh khawpin min su leng lawp mai. A zi dik tak a lo than hnan tawh kha rawn chhuakin Sawmdawnga chu a ter at mai. Rui lo hai lovin mi a sual leh ta. Thelh ka tum. A thinrim tawh si. Rui lo na nana chu hneh mawlh hek lo. Midangin an lo pawh pen hma chuan a khawihna hman hle niang damdawi nan tlanpui ka hlauthawng ngei mai. A tukah ka nu an hla ka hre nghal, ka ner sawk. Ka then loh chuan min hnawhchhuah mai pawh pawi ti lo ni awm tak a ni, a tawngkam chu. Kha zu rui kha Sawmdawnga piin a lo han kan a, a in enkawlna senso te pawh a tum sak ta vek a, Sawmdawnga erawh a kal duh lo. Ka nu chuan min nawn nasa ta mah mah, Sawmdawnga pi a va hmu thul. Ka zak ta viau. Ka pa lah hi a ngawi reng ringawt bawk si. Ka then phal tawh bik si lo. Then pawh tum ila, amah hian min um zui zel tho ka ring. Zan khat chu ka nu nen kan inhau leh chiam a, ka thinrim ve tak zet. Sawtiang sawn, pi leh pu te hausakna zar zo ve mai mai sawi duh a maw? I taksa chiah duh, nawm chen nan bak a duh lo che. He inchhung hi a rawn rap leh nih chuan in pahnihin in chhuak tawh ang, a ti riap mai. Keia luhlul laklawh tawh chuan ngaihtuahna fim ka hmang thei tawh lo. Sawmdawnga ka call a, min lo hruai turin ka ti hmiah. A ni lawmah a rang a rangin a rawn kal. Ka room tukverh atangin ka thawmhnaw ka thlak thlah a. Kei erawh ka nu an tui lai takin ka chhuak zeuh, chak zetin kan tlan ta a. An huanah kan kal daih. Kha hun tluka hun nuam leh duhawm kha ka dam chhunga ka tawn leh theih ka ring tawh lo. Kan pahnih chauhin engkim kan ti dun a, kan hlim a, a chang leh kan ti tau, sangha kan man thul, thing kan inlawn siak loh leh tui kan cheng a, eitur chu huan enkawltute kan lei tir a, engmah ngaihtuah buai a ngai si lo, vanram a ni ringawt mai. Sex pawh kan hmang nasa, a nawmna pawh kan tem ve ve tawh, inzah ṭit ṭet a awm tawh lo bawk a, Inneihna hlimawm tak a ni e. Chawlhkar hnih lai kan awm bo a, a pi te nen kan inbe reng a, ka chhungte chu an sa kher mai. Mahse nakinah an la pawm ve theih mai ka beisei. Ka bulah min hmangaihtu a awm tlat si a. Inru ve ta chu min hruai hun a lo awm lo thei lo va, kan in lama ka hawn dawn chuan a lungngai tak zet. Inthen hlen tur ang mai hian a awm. Kei chuan ka hnem char char a, inah ka hawng a, Ka nu thinrim ang thawm chu ka ngaithla leh ta phawt. Palai an lo kal a, ka beisei loh daihin thu an kalpui ta. Sawmdawnga MA pass zawhah innei turin thu an ti tlu ta nih chu ka so bawrh bawrh. Amah nen kan inhmuh pawn a lungawi lo kher mai. A la rei dawn asin, ka nghak thei lovang. Inru leh mai ang a ti a, mahse ka ngam chiah tawh bik si lo. Dawhthei taka nghak hram hram turin ka fuih ta zawk a, kum khat nghah ngai a nih chu. Innei mai tur kan nih tho avangin a rawn leng ve ta fo a, zu a in leh ang tih mawlh ka hlau thin. Ka hlauh ang ngeiin zan khat chu a rawn rui ta tlat. Ka thinrim a, ka be tha duh lo. Mut dawnah te a harsa em a ni. Kei chuan awm dun reng ka duh a, a rem si lo va, ka khua harsia ka in leh ta mai a ni, ka ti tawh lovang a rawn ti a, ka hrethiam tho na a, ka hau tho. Thla hnih a ral a, ka rai tih ka hre ta a, Sawmdawnga ka hrilh nghal, rang lutukin a rawn kal, kan lawmzia leh hlimzia chu aw, ka nu pawn min melh tlawk tlawk ringawt, nitin deuh thaw a rawn kal a ni mai. Ka ei chak zawng ka sawi apiang a ti zat zat, ka dul lah kan teh zing, a puar ve al tawh a, thla sarih a nih phei chuan ka zo lo lam a ni, phir a nih ring lo an awm lo, a puar lian em a. Thlariat a rawn nih chhoh takah phei chuan min awm chilh deuh tho ni mai. Ka chhungte pawn min en liam deuh tawp tawh. Ka nu pawh a nem ve tawh khawp mai. Inrinni zing a ni a, an in lamah a va haw zawk a, dawr pawh tlawh hram a duh vangin min hrilh lawk sa a, a rawn lang leh lawk si lo. Ka call a, a pick up thei si lo. Ka nu hi thaw hlawp hlawpin a rawn tlan lut a, Mate, Sawmdawnga thi! a rawn ti ta, ka tlu tawp. A bak engmah ka hre lo. Ka harh chuan damdawiin ah ka lo awm a, ngui nghiaia min lo thlir thap tu te chu ka melh kual a, a tel ve lo. Engvang nge maw dawt a nih tiraw? Ka ti mawlh mawlh a, ka nu chu ka melh a. Mate, an dawr bungrua an unload na lamah bungruain a delh palh a, pawi ka ti lutuk a ti a, a tap a. Kei erawh ka tap thei lo, a ruang pawh ka kil hman loin an lo vui diam tawh. Kei chu mihring ka ni ta lo, engmah ka ni lo, engmah. Ka pasal ka hmangaih berin min liam san atanga kum 20 a liam meuh chuan kei chuan tarmit ka vuah tawh a, ka kut te pawh a khur tan ta. Nu Sawmdawnga lo haw, ka fanu chuan a ti lang lang a, kawngkaah chuan ka fapa, a pa nen danglamna nei mang lo, Hmel tha tak chu a rawn dak heu mai. A farnu, a phirpui ni bawk nen chuan an inpawm chuk chuk a, a bek ding lam khem nian leh a kiu bel kang vu chu kei a nu hian ka hmuh hmaih lo nasa. Engei taksa kha awmzia ka lo ti ha a. Na nu, nang chu min ngaihthu sawi hmain zawhna min zawt leh nghal a, hei chu kan insualna a nih hi, vai ho hian min zuam ve ngawt a, an chawh ngawt mai, a ti puat a. Ka maimit chhing ta ngawt a, ka pasal ka hre chhuak nghal. Zanah zanriah kan kil laiin, Bawia, bialnu te hi i nei ve em? Mo neih ka chak tawh nia ka ti a. A mak, nu, eng atan nge hmeichhia ka ti nga, ka farnu leh nang in awm a, a tawk, a ninawm, ngaihzawng tih vel, a ti hluk a, a nau a lo nui kur kur. Kei erawh chuan mi pakhat ka hre chhuak tel zel thin si. Bawia, ngaihzawng i la nei ve chek ang chu, chu chu a tawpna pawh nih tir ila tum ve in ka ring. Mahse i pa ang mai chuan kalsan ve miah suh aw ka ti rilru a. Ni e, hringnunah hian chhum dum leh thlipui a lo thawk fo a, min sawi lawp lawpin hma lam pan hlei thei lovin min kai peng thin mahse, a bul atanga tan that leh a siam that leh theih hian Pathianin khawvel thar min chhawp chhuah sak leh thin. Sawmdawnga hringnun hi engtiang nge ni ve ta ang le?